Elisipon chuak lo ho chu chokalama alut lang hala thom ron thut chuan atiphuna sakher mai thom chuana in chiang turakal kwalin kongkapuya afashon marka sa loading reng mu chuan karle lama lo thleng tur ani chau wangin mak atiang reng viawa marka sa chuan apa pola cha bialak ruk thole airport atanga cheng sang khata taxi aron man thua soya elisi chuan engwanga boarding school atanga ron chuak mange ni ti azota ani chuan an skula tangse natna lenwanga cholan pek vek thua soya elisi chu marka sa pindana lutin zanria tan ai du zonga zota marka sa chuan eng popuya ti lo thoina lo changa elisi chuan marka sa room chu en kwalin a book shelf le khabu ho chu a chhiar ngai lo zot pa in le khabu pakhatala chuaka chu le khabu chu a chhiar to empty a zot te a marka sa chuan manin ring tok takin a changa marka sa in bualain elisi chuan kongka vakika polan abyak du thoshila pola bepa chuan marka sa chuan elisi chu ena mel tha ti thu pola chu shilta a elisi chu hlim hle mai pola nen chuan anin bevele a chuti lai chuan marka sa chuan ron kal nain abana azut saka elisi chuan kol chuti topin marka sa chu rum taka melina chwa santa a atuk zinga chuan lekha thon lo thleng marka sa chuan a cheka chung zinga chuan marka sa minga lekha lo thleng elisi na mu chuan khoya tagin nge ti azota marka sa chuan bukla pachanga flyer lo thlenga ni thosoya elisi chuan adon peito lo chuan ti top tura abyak sak thei thosoi chuan marka sa chuan angai dem lowe ti paina kalsana chuna lo ni chuan an pani in pulsi ran thua elisi chuan marka sa chu chante in leng tura som do ani le nei lo te zota ani lo thua chan chuan lekha thon kha elisi chuan soi chuak le in marka sa chuan apai dai to tholo soi thuaya elisi chuan zona zo bel luizela marka sa chuan inrol tamati thosoya elisi chuan nui sak chungin achin thante zinga mi ani thoshila atuka chuan marka sa le elisi ti chu pola muak turin airport ta an kala pola chuan marka sa chu lomin elisi chu akwa zau ringot an ho konga chuan pola chuan elisi kutabana a motor khalai chu alo ngai sak lo man zau anma motor tlan chu asute man hlia elisin steering a her koi nok lai chuan pola chuan marka sa ven him tumin alo kwa mana an tlan pa ngai nu chuan marka sa chu nui ver in an thlen chuan pola le elisi te chu in chunga nom dona marka sai ro pona in fiam thung elisi chuan tukvera tanga marka sa zuk en pa in pola bula chuan mani in fiam chu marka sa nuam ti zong ani le ni lo zota pola chuan marka sa chuan school kalin chante nei thusoin kumsom pani chau alani wanga ngaisak alangai thosoya baka apian na nu boral nu phei chuan ngaisak le zwala momo takzet thosoi telbok chumi tai chuan an pathumin Chinese restaurant na zanria an kil hawa school tram to papianga an ti chin danani marka sa chuan Chinese strong azir du thosoya elisin achana lo zo chuan marka sa chuan confusia sa thil zia ho azia na tong mangi ya chiara du thuina changa ale khobuzia zinga pakhata chuan mi felni dan tur azia tel thua soitel boka pola chuan confusia sa chuan mishing nun ho na ta na thilpui mo tak azia thin tholo soitel ve a mani masial na te it sik na te rin omlo na tele mi real chin te chu ban san turani thua zia thua soitela pola chuan ado kana mi poisa lak lo elisi zota elisi chuan airport atanga taxi man manatan marka san aman lok thosoya marka sa chuan cheng za thuma lak thua lo soi ve ngala ma se elisi chuan irun thlenlim khan cheng sangkhat kamang itisia lo ti a anin nya le zel ta ga chuan pola chu lo in rol vatin identify turin hel thoron soya ma se elisi chuan identify tu thawang havin mirin om tak ani tho soya chumi tai chuan elisi chuan arokin marka sa ruma cheka a notebook pakhat kara chuan lekha po ther om khoma mu a arem khom ngala atuka chuan pola le marka sa te chu pula an cheng duna marka sa chuan pa bula elisin angai na lonia sha thu soin poisa bola tua elisi chuan ama aring hlel nia sha thu soitela pola chuan thil sha swal pal omwang mai aniang lo ti a mase marka sa chuan elisin aruma chek tho soile a an pia loka mu hilder anga thumu elisi chuan an thil soi cho sheruvek in chunga chuan pola chuan marka sa ruma chekem ti elisi chu zota mase elisi chuan chana mu mala pedu lo pu chunga chuan marka sa chuan anu sarai lem niom takamu a
ma se bole ngal dai Elisi chu marka sete skula kalin an headmaster Dr. Keshela amua tangse shileng wanga an boy pha viau chu poyati thosoya mase Dr. Kesel chuan sha thiam me lo zetin shileng om lo thosoya makti takin Elisi chuan eng wanga marka sa chu school choltir ma bi nge an ni ti azot le ta topa mase headmaster chuan chu mi chungchang chu pole jok soipui du thuina changa mase Elisi chuan pola halu tuk tur chu a thei topa chok jang khai tum thu soin a chhana chu zot lui deuh tata Dr. Kesel chuan school in le khan thon kha chiar le chiar lo zota mase Elisi chuan po thler them chau a chiar thu shila Dr. Kesel chuan lekha thon original copy churon phorin Elisi chu chiar tira chiang takin marka san ho chua ani chana lo in ziaka Elisin thil ni dana zo chian chuan Dr. Kesel chuan notebook pakhat la chuakin marka salem zia maksak tak tak ho chu enter pa in chu boy na in tran chhona ni thua soita a marka sa chu in fiam na tual zola thingkung pakhat wanin adinga meiche ho pi pu wai chu en reng Dr. Kesel chuan an school in tuemo an mani en thlachin thua complain tam tak an don thu soin marka sarin hel ani thu chu soitlang talolo a chubaka Kesel chuan marka sa nung changchang hi pola a soipui to thule anu sarai boral na wang ani anrin thute soitela chuti lai chuan mundanga marka sa chuan nu patuak te chitla chu rala tanga thlirin ading reng Kesel chuan marka sa chu zote pakhat a soi sakwanga school atanga no chuak tange nge anni thosoya marka sa chu sajor na huna kalin vokno taksa anjai phillai chu hmunom ti takin en renga chumi tlai chuan polale Elisi chu party na an kala an thlin lota pola chuan a thian te bekwal turin Elisi chu kalsan dai putar pakhat hian Elisi chu local nain amoizia aron shil chiama nuam ti lowin akal sondai pindan pakhata lu chuan mi parwalin theimak sak takin infiamna tan an lo manga chuasan le in party huai hotu Sophia amufua Sophie chu ruito ema wangin Elisi chuan ziala tran saka enga mochena ompuya Sophie chuan an bathroom ommek na chu nuama ti lo tho soin sarai boral na munani wanga au manom lo tho soi chuan Elisi chuan zona zo bil thwaya mase Sophie chuan pola zot jok turina ti a an hon konga Elisi chuan an le nein kha sarai in ani thin ti engwanga soingai lo nge ni ti pola zota pola chuan sarai boral nuwa ashal ngal mai thole anua sarai asun to lo ti fin fa anatana aleilet le thosoya lungoi vak lo chungin Elisi chuan engthil chiange sarai chunga thleng chu zot ta a pola chuan ain bualaya heart attack wanga aboral thuashila inan thlen chuan hokonga anthil soikha in hona changchavin marka sami ziale poisa bodana bokhanin nyale ta a marka salak ani arin tho Elisi na soi chuan pola chuan drawer chunga poisa kha achar thua soi chuaka Elisi chuan marka san ada let le niang chu ti a ngai poi molo nia in chain Elisi chuan marka sete skula tangse nat na shia dar lo thu soi chuakin an skulin le khan non thon apo ther vek thote alem zia thin chungchang tile midangin complain an thelu na sajia chu soi chuak ta veka mase pola chuan skul lam thil soi chu lo oi chuang lo Elisi chuan marka san ho chwa ani chan zote chunga che dan cho soi chuak tange nge a pola chuan marka sa chu a soi pui tur thu soin Elisi chu do ain marka sa angai dana diklo leklek nia asya tho a soi chuan Elisi chuan thudik she thiam tura pui adu wang chawni tho soi ve a chumi zan chuan pola chuan athil sha tangang Elisi chu shil ve ta a sarai kha bualina marka sa hian amuma sabera athi nu chuan a bungrua zongjong pola chuan tiral vekin marka sa hian ngai sakle dwa taka enkola momo nia sha thosoya Elisi chuan poeti thosoin pola chu ngai damadila atuka chuan Elisi chuan thingrem pakhat sarai thomnol hi rakha chu etika amu chuaka Elisi chuan marka sa kom nge tuma ma senior chuan alu lul khum viau mai masia thingrem hu chwa soizau chuan marka sa benga verlia marka sa chuan polan sarai thomno apai chwa vek wangin sarai thomno ani arin lo thosoya Elisi chuan anu chanchin soibel turin marka sa chu athem sau sawa sarai chu mel tha mani lo ma se midang thati tu anom thawang tin marka sa chuan a soya chumai ba ka sarai chuan anfiam thuashia thiam ngai lo thin thua soile a chuta sarai thi dan chu enge ni arin marka sa chuan ti in Elisi zota ani chuan heart attack ani thoina lo changwata Elisi bok chuan
adang soi bil du ani le nei lo Marcus chu zot le a mase Poland engki ma shil vek lo ti a soi chuan Marcus chuan a shil bil du tabik lawani Elise le Sophie te chuan sarai thanan tlo duna sarai chu Marcus birthday ni in bualina online hitara changa karenin aman wanga boralani thu Sophie chuan a soita a Paul chu Elise zo na tele Marcus nung chang thalote wang chuan aril ro buai ru hi a Elise chu sarai ang mai ni to thu shila aning kar chu a thalo chhoviau in hau an ching te emembok Marcus ai ro chuan chu tianga anom chu nuamati mel he thung zan kha chu Elise chuan Marcus mu hilai chu en wangwanga atuk zana Marcus chuan Elise mu hila en vele thung Elise zu roi chuan Marcus chu anu sarai kha mangem te azota amangai lo thu soin apa point asun ri lo tho soi telbok Elise chuan amizia mak ati thoshila chuta Marcus chuan sarai toya loin chia chu nunna nei lo ang chia chia ni to tho soya Elise chuan anu thi ti asiata omdana zo chuan Marcus chuan anu I tho soya thinrim takin Elise chu chuak zui ngal ponlama chuan pola mu a pannain a flight thun tur a reminder pola thilti lai chu chok tumin more chu anin chu a roi zoinen Paula kutman sakatum chuan Paula chuan alo la son wata Elise chu tlutange nge a Polan athomno khung khom lai chuan Elise chuan a tha thei tho soya ma se Paula chuan arui wangin atul lo thu in alo changa taxi na kalta a ama chawa omta ka chuan Elise chuan etik chu dapin chhuata ong chu mu chhuaka Marcus chu chhuwa chala ani chuan alo en thak thin thu ol samte hian alo soi thena ani le sarai kha ti le chuan Marcus chuan en torom ngai lo tho soya Elise chuan athi na kha ati niem te zo chuan Marcus chuan ha te tek wanga thi ni tho soya ma se Elise chuan karin man ani thu soin thudi ka soinan enge du te zota Marcus chongoi wangwang nuwa accident ani thoron soi chuak ta a Elise chuan Paula ti palani ringin sarai khan lung thalo nei ti Paula khan sha MT azot le a Marcus chuan shelo ma se ke man ka sha doctor lekha ka muwa ti le thena Paula shile shilawa zo le chuan Marcus chu ngoi datin anu thina chu a thlentirani tho soya ma se Elise chuan a oilo Marcus ai ro chu atang na save hle thung etika ong kha Elisin Paula entira tum chuan alo om to lawa Marcus san alo ti phuile vek to nianga ti chuan Paula chuan chutianga afapa pu reng chuan in tho soya ma se Elise chuan chan thatak ni lo se a ko chholo tur tho soi vi a Paula chuan Marcus alo biak ve tur tho soya Marcus chuan alo phatvek wangin Paula chuan doctor ron thadarin tho soya Marcus chuan sarai chu coffee in line athi ti in Paula na chia tho soya ma se Elise chuan oilovin ha te tek wanga boral ni tho soi vele a ma se Marcus chuan ati nge ni thule apa point sha se du tho soi le a chumi zan chuan thil type ri shat wangin Elise chu akal kwala Paula na lo thok mek chu mu a Marcus hian ati nat me lo thoshila atuka chuan an pul chunga anui vulte thia lo om reng apa entira pakhazok chu chan chwa atum man tho Marcus chuan asoya Paula kalsun nuin Marcus chuan lungin ui taksa te chu voma Elise chuan doctor muta a Marcus nena anin mu masak berdana soya chuti lai chuan Marcus chuan anui thi te chu aphuma Elise chuan poisa bo chungchang kha soi chhuakin Marcus an alak ani lo tho soi chu doctor shilin Marcus hian Paula le ama a tu thu soinge oi jok ti ain chindu wangani arin tho soitela doctor chuan drawera ain char le kha alo ti chuan Elise chuan Marcus bokina da le te niang ma se tu man kan mu lo line na ti a Marcus pindana check thua soi chuak le a chuta doctor chuan Paula le Marcus te inkara zo chuan Elise chuan a that thule Paula chuan adwa the ti shila doctor chuan ale khachar chungchang kha zo chuan Elise chuan Marcus nung chang chungchang Polan alo shebik le engma shil lo chu misang ang maya in ngai thoina changa Marcus lemzia makpui pui te chu makati tho soi telbok doctor in zo te chungchanga zo le chuan Elise chuan arap thule Marcus poruk tak chuan lo tho soya Marcus dot soi wangin Polanena anin kara that lo pha ma sila tanpui du tho soi telbok doctor chu Polanen kumtam tak chian an ni to laya Marcus dot soi po an chi thiam lo chu makati tho shila doctor chuan Marcus chu no pangmai ni tho soi chuan Elise chuan an ma ni ang chiari rupui tling pumi ni athia doctor chuan chhuata ong amu nuwa thil te zo chuan Elise chuan Paula akol ngal tho soin anga chung chuan engma ti lo tho soya Elise chuan chana du ti soin doctor chu Marcus alo zot turin angena
doctor chuan elisi chu uite kha ati nat an ni emte zo chuan elisi chuan ni lo mase marka san zo te that to ti na changa nurse lo thlen chuan elisi chuan marka zakhan anu thata lom wangin anuya sinati a elisi chu damdoina admit ani a athawa in marka sanghonga re alo tuma polan alo muman hlawani achwa nuin ni khachu pula anchen holain marka sa chu tui chunga elisi chuan nimphu matum le a damdoina bok admit ani le ta a damdoina chuan elisi shia ring na chu chiang hlei theilo polale marka sa ten an lo en ring thin ni angin ain shia a damdoina tanga achwa chuan polan ron shwaya paka wak donin pola chuan athara bultan nan anin kha ashal thoshila marka sa chu awi tharnen an lo lang hlol mai marka sa mela chuan a hlimani ti elisi chuan a mu a falin hun aman puya marka sa chuan thudik soi tumlain tu mainan oi sak lo thoshila pola ai chuan elisi nen kumthua anin naizok ti ashila elisi chuan ama chuti na tum ve to MT zo chuan marka sa chuan tum mane ikar mangin alo ti a an pani chuan in thurwal takin pola chu boring an ti thuan soya elisi chuan ui toys chu kong puilama a the thuta a ui tlan phei chu marka sa chuan a zui ve ngala karin asuta a mipuyan tlan khom lai chuan elisi chu kal son ta deya